Izavain good morning vek ule ni thar du tak min petu lel pa chu fakin omro ase tukina athuthiang hlim kan ngai thla ho tur chu RORELTUTE bungsom pakhatle bungsom pahni na ane RORELTUTE bungsom tola tin abimele kan huwa chuan Israel ho te chan chuak turin isakarmi dodova fa puwa fa pa tola lo chuaka Ephraim tlang ram samir khwa a oma tin kumsom ni le kumthum Israel te ro arela tin athia samir khwa a anphuma jaira chimin nuwa chuan gilit mi jaira alo chuaka kumsom ni le kumni Israel te ro arela tin chumi cha fapa somthum sabeng tung no somthum chunga chuang chin mi aneya tin gilit drama khosom thum anneya chung chu tun thleng hian hawa jair antia tin jaira chu athia kamon khwa a anphuma jeptha tin Israel tha te chon lel pa mit mu in thil swal an lo tile ta a baal tile asterothi te surya ho pathian te zidon ho pathian te moab ho pathian te amona tha pathian te philistia ho pathian te rong an lo bol ta a ti chon lel pa chu an hoisana arong an bol talawa chu ti chuan lel pa chu Israel te chunga chuan athin rim te hle maya philistia ho te hne na le amona tha te hne na ashal ta a tin chu mi kum chuan Israel tha te chu antimang angin an hne chhe em maya Jordan ral gile drama amor ho rama Israel tha omzong song te chu kum som le kum ria chung set an hne chia tin amona tha te chu Judah ho te Benjamin ho te le Ephraim tha te beituren Jordan ral an kaya chu ti chuan Israel ho te chu mang an na menin an mang ang talawa tin Israel tha te chuan kan pathian chu kan lo hoisan tak nge ya baal te rong chu kan lo bol ta ka wangin ichunga thil kan lo ti swal ta ani ti in lalpa an awa tin lalpa ni Israel tha te hne na ai kupta ho la ka ta te amor ho la ka ta te amona tha te la ka ta te Philistia ho la ka ta te ka chan chuak cheu ani lavem ni zidon ho te amalek ho te maon ho te po in an hne chia chewa tin mi awa ti chuan an kuta ta chu ka chan chuak chewa nima sila nangnin mi hoisana pathian dangte rong chu in bol te zoka chu wangin ka chan chuak to lawang cheu in thlan pathian te chu aw te cheu anni chuan in mang an huna chuan chan chuak cheu ang miang atia tin Israel tha te chuan lalpa hne na thil kan lo ti swal ta ni nangin cha iti ang angin kan chunga ron ti langin a chan ero chu voina hian khongai takin min ron chan chuak sham ro khai an tia ti chuan an zinga namdang pathian te chu an da bo veka lalpa rong chu an bol ta a Israel ho te mang an na awang chuan aril ru alungai te em maya tin amona tha te chu an pung khoma gili drama chuan an va in kula tin Israel tha te chu an in khom ve chiama mispe khwa an in kula tin mi pui ho gili drama million ho te chu anin bia a amona thate beichan tur hi tunge omle gili drama omsong song te chunga ho tuwa omang anti a RORELTUTE bungsom pakhat tin gilit mi jeptha chu mi chakhwai sen ani a no chi swar fapa ani tin gili te chuan jeptha chu ashinga tin gili te chu anupui chuan fapa te ashin sakboka tin anupuya fapa te chu anlo puitlin chuan jeptha chu an hno chuaka anena nang zongin kan pa in ro ilwa theilawang me chedang laka fa ini si a antia chuti chuan jeptha chu a unaw te ho hne ta chu atlam bawa top rama a omta a tin jeptha hne na chuan mi ho tak tak te an cheng khoma an zui china tin heti hi ni a nakin dewa chuan amona tha te chuan Israel ho te chu an do ta a tin heti hi ani a amona tha te chuan Israel ho te chu an han do chuan gili tho upa te chu top rama mi jeptha shwai turin an kal chhuak ta a jeptha hne na chuan amona tha te kan be theina turin kan ho tu bera lo om te che an tia tin jeptha chuan gili tho upa te hne na mi huwa a ka in ta chu mi hna chhuak ani lom ni enga tige in mang an vele kan hne na in local hi atia tin gili tho upa te chuan jeptha hne na chu wang tak chuan lom tu na hian ilam kan lo hoile amona tha te va beitura kan hne na ikal theina turin tin gili drama omzong song te chunga kan ho tuwa yo mang antia tin jeptha chuan gili tho upa te hne na chuan amona tha te beitura mi shwai hon le a tin lelpan an ni chu mi pek chuan in ho tuwa kom tak me wangmo atia tin gili tho upa te chuan jeptha hne na lelpa chu kan kara shetu ani ang ithu ang angin kan tinge nge yang antia chuti chuan jeptha chu gili tho upa te hne na chuan akal ta a mi te chuan ho tu tan le apui pa ber tan an lo siam ta a tin jeptha chuan mispe khwa lelpa ma thu engkim aseita a tin jeptha chuan amona tha telal hne na chuan engtizia hetia karam ron beitura ka hne na local mai nge mo ini le ti in palai atira tin amona tha telal chuan Israel ho ai kupta ramata an lo chwa lai khan karam an lak wanga lom
arnon atanga Jabok le Jordan thlengin chu wangin chung ramte chu tlang takin mi ron pele mai ro ti in Jephthah palai te chu alo changa ti chuan Jephthah chuan amona thla tilal hna palai atir le a hna Jephthah he ti hian ati e Israel hotel Moab ram an lak saklawa amona thla te ram po an lak sakhek law ai kupta ramata an lo chhuana tuifin ria sen thlanga thaler kha Israel ten an kal tlanga Kadesh an lo thlen khan Israel havin edam lal hna khongai takin iram kan kal tlanga nge ti in palai an tira nima sela edom lal chuan alo ngai thadu lawa tin chu tiam bokin Moab lal hna atir le a nima sela alo rem ti lawa ti chuan Israel ho te chu Kadesha an omta a ti chuan thaler chu an kal tlanga edom ram le Moab ram chu an kal hwala Moab ram chaklam panga an kala Arnon le lam panga omhun an khwara Moab ram chunga zong an lut hau lawani Arnon chu Moab ram ri chin ani sia tin Israel havin amor ho lal Sihona Hezbon lal hna palai an tira Israel ho chuan an hna kan hmun lama kalnan khongai takin iram kan kal tlanga nge an tia nima sela Sihona chuan Israel ho chu aram kal tlanga tan chuan a ring zo lawa Sihona chuan ami te song chu a khoma jihaz khwa a ingkula Israel ho chu a beita a tin lalpa Israel te pathianin Sihona le a ho te song chu Israel ho te kuta a pe a an thatta a chuti chuan Israel ho te chuan chumi ram amor ho te omna ram song chu an nei ta feka ti chuan amor ho ram ri chin song Arnon atanga Jabok thleng rakin thalera changa Jordan thleng rakin an nei ta fekani chuti chuan lalpa Israel te pathianin ami Israel ho te ma a amor ho chu a chu sakani a nangin inei sak thei thu emni e pathian ke mo san ipola alo ro sak chu inei don ani lom ni chuti chuan lalpa kan pathianin kan ma a chu sakte chu kan neyang Moab lal Zipora fapa balaka ain ichak zok emni ani chan Israel ho te kha achok buain ado nga yemni Israel ho Hezbona le a khopera te Aroyer le a khopera te Arnon ramri dep khopui zonga te chuan kumza thumzet an omlai khan engwanga lalawa lol omreng nge ini chuwangin ichunga hian thil engma ka ti swal lave nangma zokhian mi be ituma wangin ka chunga hian thil iti swal ani e lalpa rorel tu chuan tu na hian Israel tha te le amona tha te kara thu chungai twaro se ati ti in nima sela amona tha te lal chuan Jephthah thu chu alo ngai thadu lawa chuti chuan lalpa tharau chu Jephthah chunga alo thlenga ti chuan Gilead le Manasseh ram akal tlanga Gilead ram mi spe chang chuan amona tha te hna chuan akal zela tin Jephthah lalpa hna chia achama amona tha te hi ka kotami pek tak meu chuan heti hi ani anga amona tha te ho hna changa ral muanga ka hon le hun chuan engpo ka kongka changa miron muak ma sabber piang chu lalpa ta tur ani anga halral thil hana tan ka mang nge yang ati a chuti chuan Jephthah chu amona tha te beitur chuan akal ta a tin lalpan akuta apeta a tin Aroyer changa minute thlengin a beizela khosom ni zet tin abel keramim thlengin a thatchiama chuti chuan amona tha te chu Israel tha te ma a chuan an lo tlom ta a Jephthah fanu tin Jephthah chuan a omna mi spek khwa a in chu a thleng ta a tin ngai te a fanu chuan khwang te nen lamin alo hmuaka a fanei chunani a ama lo chu fapa le fanu dang reng anei lo tin heti hi ani a ama a han mu vele chuan apuan te apot thlera e khai ka fanu miti tlom ta hle mai a miti mang ang tu zinga mi inita lalpa lama ka kalo ang ta si a chu zuk le thei ka ni si lo ati a tin ani chuan an hena kapa lalpa lama ika zulo ang ta chia ika a ithu chuak ang nge in ka chunga iti tura lom lalpan imel ma amona tha te chung nge ya chuan iphuba zukla ta si a ati a tina pa hena chuan hetiang hian ka ti ange thlani chung chu ke ma in ka han tal shanganga tlanga te ka han rolanga kanulat na hi ka han su na nge kele ka chian te honen hian ati a tinani chuan kal ta che ati a ti chuan thlani thang turin atira tin a chuak ta a amale a chian te honen chuan tin tlanga te chuan anulat na chu han su na tin heti hi ani a thlani hnuwa chuan a pa hne na a hole ta a ani chuan chia alo cham to ang khan achunga atita a mi pa tu ma in an polo chuti chuan Israel ho te zinga chuan Israel fanu ten Gilead mi Jephthah fanu chu kumtin nili sun dana anlo nei ta a RORELTUTE bung som pani Jephthah le Ephraim ho te tin Ephraim ho te chu an pung khom chiama marlam panin an kala
ten jep than he na engatingi amona thate beitura in he na kaltura miron som ve lo ni ina kan hal khung don che ani anti a ten jep tha chuan an he na amona thate ho hi kami te nen the top che in kan be ani a ka cha lai chu khan an ko da ta mi chan chuak si lo ti chuan nangnin mi chan chuak du lo ti ka shiat ve le thi don mi a lavin ka changa amona thate beiturin ka wa thoka ti chuan lalpan anni ho chu ka kuta mi peta a chu wangin engatan nge mi beitura voina hian in lo thoni ati a chuti chuan jep tha chuan gilit mi zong chu a khom chiama Ephraim ho chu a beita a tin gilit ho de chuan Ephraim ho chu an thatta chiama nangni Ephraim nam tlan bo gilit ho Ephraim ho zinga le Manasseh ho zinga telve mai ho an ti chena wangin tin gilit ho de chuan Ephraim ho dep Jordan lui kai te chu an lo mana tin heti hi ani a Ephraim ho tlan bo de chuan kalau kai nge an ti apiangin gilit ho de chuan an hena Ephraim mi ini an lo ti zela an nin nilave an lo ti chuan an hena Shibolet handite an lo ti a tin an ni chuan Sibolet an lo ti zok china an lam fia ve thiam chin si lawa ti chuan an mana Jordan lui kaya de chuan an lo that zela chumi chum chuan Ephraim ho chu singli le sang ni an thata tin jep tha chuan Israel ho chunga kumruk ro arela ti chuan Gilead mi jep tha chu athia Gilead drama khopa khata an phumta a Ibzana Elona le Abdona tina nuwa chuan Bethlehem khwami Ibzanan Israel ho chunga ro arela chumi cha fapa som thum ania fanu som thum ramdanga akaltira tina fapa te tan chuan ramdang mi fanu som thum ashwai sakboka tin Israel ho chunga kumsari ro arela tin Ibzana chu athia Bethlehem khwa a an phuma tina nuwa chuan Zebulun mi Elonan Israel ho chunga ro arela Israel ho chunga kumsom ro arela tin Zebulun mi Elona chu athia Zebulun rama Aijalon khwa an phuma tin chumin huwa chuan Pirathon mi Hilela fapa Abdonan Israel ho chunga ro arela chumi cha fapa somli le tupa somthum sabeng tung no somsari chunga chuang chin mi aneya ani chuan Israel ho chunga kumriat ro arela tin Pirathon mi Hilela fapa Abdona chu athia Ephraim ram Amalek mi te tlang rama Pirathon khwa a an phumta a lalpan atuthian him kan zata mal mi som sak cheu sela vo in nileng in lalpa tharau thian him chuan vengin ompui cheu cheu ro se